mishing te hi kana mu thuak hianin kan va mu te kha engang mi zepu nge engang ril ru nge an put ti hi kan ril ru hianin ngai dan hi kan siam fel nga zung zung mai thin ni hei chu cher mai a cher dan em tang hian ti te a sam ti dan vel so te kan tia an thom no in bel du zong a tang ten kan va mu te kha judgment kan siam ha zung zung mai thin ni lekha bu hi akom a design a moi vel wangin a chung thu ngei nom hle don ti na ni lowa ten akom kha mitalalu tuklo ni wangin a chung thu kha boring hle don ti na poni chuang lowa hemi chung chang thu a hian in short video toy 10 minute thum bor vel kan siama tlai khat sunday tlai ni dain ka ria ta khanin kan chite phai pia phai nuam pel pheya shooting kan zuk nei zoya hun a chep khop maya a location kha zong choppa deuh kan ni bok awang khanin hun kan in nga tok lo hle me ni min tlak nana khuwa kha aniam chak ang reng khop maya chuwang chuan du thu sa main kan sut man lawa maro chu clips poi mo le ngai poi mo zual ang kha chu kan su zo thokhat viawa a top lam ro chu kan man mo to deu wangin tel nge tur anga ka du ang te po kan tel man to lawa kan short video hi LAN anilo tin na thupui kan vo ani Chenu, tan pui ngay em. Chenu, cái trông sẽ thấy em. Trông thấy lắm lệ. Anuin, mail chat lo, biar kapal lo. Heng lại tới ngay tí đấy ga lâu lắm nè ril te tra mẹ em ek tur tui đâu cái này nè i fel trong cái peng che mate i fel trong cái peng che ril tram chuan Abu, kerja jam. i fel phot trong cái peng che mà sẽ lại cho nó ola we mày mình ăn chu sak palang che so la in phena sang gan vei don ya idu em